Zamzo Production YouTube channel thirtute in Zavain Chibai Kanbu Kacheu. Taiwan Chiu US House Speaker Nancy Pelosi in Tloma se an mahuntur Ashriat lo hle. China Foreign Ministry chuan tunang din huna hi chuan America hi boruak vochia chautu atu ani a. China ero atur tu kan ni ati. Taiwan President sai chuan Taiwan in vo khana chitin reng kan tonga. Chutima in kan duai don lo democracy kong kan zona hi kan thla don lo kan theito pin kan vong nung zelangati China chuan August ni litangani sar in kara live fire deal an nei tur chu Taiwan chevela an chanta Taiwan island atanga melsom hi vel leka hla a anrita ulmai Chinese sipaiten live fire deal an nei meka hian PCL 191 ballistic missile in Taiwan Strait an kapa boruak asang le Asian minister te an lau thong le a khovel ram thil ti theitek in kara ampoina lian tham tak a chual hawin turam te po in sum turin an nge nani China in G7 kaltlangin thu chua siamin Japan foreign minister ne meeting Cambodia nei tur chu Taiwan thu hla wangin an thulti an hriat tirani Asian foreign minister ho mai ni lo Japan thlengin China US Taiwan laka an thinrim na hian Indona Russia Ukraine ang hian a chok chuak ang ti an hlau ru hle a China hian Indona chok chuak ngei don ti tu main an soi theilo ma se an thinrim tero an chet ji atangin tu main an heilo Chinese lam thinrim in el kwalvel meka hian nin hi chungin jet rual somli pariat ten Taiwan's air defense identification zone an luta Avoy khat na zet somni pakhat avoy ni na zet somni pasari an lut ani China in Taiwan hi afiam mai lo tialang chiang hle to a Asian countries minister le Japan lo thon ruk dan atang hian boruak arip ti hai rual ani talo white paper China in Taiwan arun don ti ani kha US a Democrats how to look in Taiwan at lo hi na sataka lo lom ani a China in adu lo hle a US sapo ngai dan in ang bik chuang lo White House chuan Pelosi in Taiwan at lo hi trul atilova President Joe Biden chuan sipai chet chuana thleng chu thil tha ani lo ati mithen kha chuan Pelosi jin chuak hian China ati thin rima Russia hena Ukraine an rin mek ral thum apek pha an ring hiala chu tu na po athleng tana ngai thai ani President Pisa meu point thlop lo ma se thlop tu ero anei ve cheu thowa an party ni lo Republican senator somni paruk zetin Taiwan at lo chuan thlop ti ziakin an lantir lekha Senate Minority Leader Mitch McConnell point aming ziananin kumtam takliam ta chungin United States Congress member 10 an lo tlo to thina House Speaker lo ni to thin tepo Taiwan a hian an zin ati United States House Speaker Nancy Pelosi in Taiwan at lo nuwa China chuan Taiwan atanga theile sanga alak lu thin nimin khan khok khirna ati chuaka Nancy Pelosi in Taiwan at lo hi kumsom hi panga chunga US highest profile official in atlo na masaber ani China in tlo lo tura avo reng chungin kan soi tongin tholeni tlai khan Pelosi hian Taiwan hi athleng ani kha China chuan Taiwan hi aram china alangai ngetlata atula ni chuan engtik nia emo tharum hanga lak let le atum nge rin ani bok China Custom Administration chuan nimin khan thu chu siam halin Taiwan atanga theile sanga an lak lu china pesticides nu ma baka package train kata coronavirus wani awangin an la lut to ri don lo ti asoi Commerce Ministry point Taiwan tana natural sand an thon chu thin po atitop ti asoya achan ero asoi lang lo China hian semna atan Taiwan atanga athilak lu thin chu amain alo ti top to boka kumsang ni somni pakhat Mars la khan Taiwan atanga la khui theilak lu thin chu ati topa hei hi thei ti chetu ran nung hu tel ani awang nin asoya ma se hei hi politics thil wang nia rin ani thung kumsang ni som paruka Taiwan president atana sa yingwen lak lu ani atangin China hian Taiwan hi anorna zual chhole a Taiwan President Sai hian Taiwan chu maniaro in relna rambung sangle seina hnuayami anilo ati Russian Foreign Minister Lavrov po Myanmar junta ro relna han tho pui turin nei piado lama August ni thum khan azin Pelosi in Taiwan at lo chu aron mu mai hau lo maya
Burma le Russia hi min ong hliang ma tang dai to lo in kung koi na nei to nei in February ni som ni palin nuwa po khan min ong hliang hi azin zau zawa junta ten civilians kanan SU-25 po an mang na sa hle ani kha Lavrov chuan Pelosi in Taiwan at lo hi America in Ukraine anin rol dan nen ain anga America in one China policy za sak in tireng chung se in an thu soiterin tlak lo zialan nani ati saka rin helna kanai ho lo America hian shempum pel theina tur kong andai thu chara malak theina turin kong an hong zau zel thilni om ang theyalang lo tur ang chia po an peng du zela China chu tanin an du le du lo hi tu te main kan hailo ati China ho chai kolmek tu le khovel chok boy tu mi pakhat American mai chero pui Nancy Pelosi in South Korea ko pui sol lo tura akal rualin khovela mun sensitive ber North Korea le South Korea border DMZ at lo dona President Donald Trump khan ahun lain North Korea Supreme Leader Kim Jong-un nen anin mutum khan DMZ ta hian anin sibai to ni kha Pelosi hian China hi ti thinrim mekin Taiwan at lo zeuh chia China ally neighbor North Korea mong avahiat le zeuh dona ni om tak ani Wednesday zan reilama Seoul at thlenganga 45 demilitarized zone DMZ ta hian face to face in North Korea abathlir don ani